Phir naute pakhat zawk thilek chu nurse pakhat chuan an damdawi in dan kalin ama thutlukna hmangin naute nunna chhanchhuak. Brielle kai rejection te hi October sangkha zakwa zongwa panga khan an pian hun ai ma kar som pania an pianga pound ni chau an ni. Hospital ti danin incubator shan ve ada turan nia infection laka ven himna turin kari hi om thei maya ma se Brielle chu om ve thei talawa. Athoka boya alungphu chu achiang lo ngala oxygen level atlatniam em November ni sompani ani chuan atak satireu te chu achaw te em athi ti the hial ani to doctor te chuan an thei top an chua an ti thei ang an ti po chuan engma mason na om thei lo nurse a ming Casperian chuan an ti dan thin mi a lo chu aron rotta a Europa khumin trom chungchang a hriat chu apply du ta a Phir tlakim nawa piang te chu nuaman ti zok nan an mundun tir thina ma se US a chuan an ti ve ngai si lova an nu le pa te phalna in Brielle le Kyrie chu incubator a chuan an pian tira tang avoi khat nan an da dun ve ta a thatna chu rang takin an hmungala Brielle chu a unaw nu ngeng chuan a bok ve thlap maya atak sarong te chu aron pa ngai ta a athok dan te po chu a ol sam ve ta dewa an pahnia incubator khata an umdun na thlak chu kovel mun sanga chuan adar ta a Life magazine le Reader's Digest te chuan an chanjin chu an chwa boka damdoi in danga te po chuan naute Phir thakim lova piang te khum khata mutir chu an in ti mu pha ta a Brielle le Kyrie te pian na damdoi ina tho chuan Phir za chuang chu khumin trom tir ni in infection a ommya lo bok ani Brielle le Kyrie te bo chu risel thatakin Christmas ma in an ho thei ta a an ho nu bo chuan khum chu an la in trom chhunjum zel ani nurse pakhat ra man na le du na awangin naute enkol dan chu adang lam pha ta a ti chuan Brielle le Kyrie te bo chu risel thatakin an lo thang lian tho ta ani